Tun tuma kan ngaihthlak leh tur thupui chu Hremna berh bu te tih a ni ang. Hremna berh bu hnuhnung pasarih leh buak hi buaina hun thlen hun chhung bawkin a ni a. Khawngaihna hun a lo tawp a, biakbuk chu meikhuin a khat ta a. Isua Krista kan puithiam lal ber ropui chuan biakbuk a chhuahsanin sawipuina hna chu a chawlhsan a. Misual lei awmte chungah chuan thinurna rapthlak tak chu leih buak a ni ang. Mifel, Pathian nung chhinchhiahna neite chu thil tha lo tinreng laka venhim an nih lai chuan misualte chuan Pathian thinurna nasa tak hremna an tuar ang. Pathianin a venhimna chu lei atanga a lak kian tawh avangin hmelma lal chu a rorel phung lantir turin a kutah thil engkim hnutchhiah a ni ang a. Pathian zangaihna hnartute chu khawngaihna tel miah lovin hrem an ni tawh ang. Thupuan bung sawmparukna hremna te chu tihlan a ni a, a lak tawiin hetiang hi a awm dan chu a ni, Pakhatna, panchhia na tak dam thei lo chu sakawlh leh a lem chibai buktute chungah a lo thleng ang. Pahnihna, Tuifinriat thisenah a chang vek a, thil nung zawng zawng an thi vek ang. Pathumna, Misualten mi thianghlimte thisen an chhuah avangin tuikhur te, lui te thisenah a chang vek ang. Palina, Niin mihringte a em ut ang. Pangana, Sakawlh lalthutthlengah lei buak a ni anga, A lalram a lo thim vek ang, misualten an na avangin an leite an seh ang. Parukna, Euphrates chungah lei buak a ni anga, a tui a kang anga, Armageddon indona a intan ang. Pasarihna, boruakah lei buak a ni anga, thil mak tak tak misualte ti tawp a, Pathian mite chhan chhuah hlenna a thleng ang. Ropui taka Krista lo kalna leh thil mak te a lo thleng ang. Leilung tawp thlengin thawm a thang khawk ang a, Lalpa chuan hnam te a khing a, tisa zawng zawng chungah ro a rel dawn. Misuaksual chu khandaih hnenah a pe ang. Lalpa thuchhuak chuan a ti, Jeremia bung 25 chang 31. Tirhkoh Johana chuan inlarnaah van atanga aw ring tak lo chhuak, Aw vante leh a chhunga awmte u, lawm rawh u, lei leh tuifinriat chung a pik e. Diabola chuan hun tlemte chauh a nei tih a inhriat avanga thinur em emin in hnenah a lo chhuk tak avangin tih hi a hria a. Thupuan, Bung 12 chang 12. Van atanga he thu an rawn puanna chhan hi a rapthlak kher mai. A hun a lo tawi deuh deuh zel lai hian Setana thinurna chu a pung ve tial tial a. A bumna leh tihchhiatna hna chuan buaina hunah a vawr tawp a thleng dawn a ni. Pathianin Israelte a chhanchhuah dawn tuma Aigupta ram chhunga hremna hripui lo tla te nen khan a awm dan chu a inang ang a. Mahse, Pathian mite chhanchhuah hlen an nih hma lawka lo tla turte chu hremna rapthlak zawk leh na zawk fe an ni ang. Thupawn ziaktu chuan chung hremna rapthlak takte chu sawiin sakawlh leh a lem chibai buktute chungah chuan pan chhe na takah a chang ta a. Tuifinriat chu mitthi thisenah a chang a, a chhunga thil nung tinreng chu an thi ta vek a. Lui leh tui hna zawng zawng te chu thisenah a chang ta vek a, thupuan bung 60 chang hnih atanga chang ruk a ti a. A hun, hremna ber bu lei buak hi biak buk khar a ni a, meikhu a khah hun laia intan a ni a, thupuan bung 15 chang riat. A dang lehah chuan khawngaihna kawngkhar hun, buaina hun thlen lai vel a ni bawk. Biak buka Isua rawngbawla a awm chhung chuan Berhbute chu lei buak theih a ni lo. Mahse, chuta a hna chu zawh a ni a, sawipuina hna chu zawh a nih chuan thil engmah Pathian thinurna daltu a awm tawh lo va, inhumhimna a nei tawh hek lo. Misual, zilhna thu tha leh chhandamna ngaineptute chungah chuan thinurna nasa tak nen a lo thleng tawh ang. A thlen chin. Heng hremna te hi khawvel pum huap a ni lo va. Huap ni se, lei a cheng zawng zawng te chu an boral vek ang. Mihringte hriat phaka thil tuar rapthlak berte an ni ang. Khawina kawngkhar hma lama mihringte chunga hremna zawng zawngte chu zahngaihna tel a ni a. Krista ngensakna thisen chuan misual chu a sual hremna kim lakah a la hliah khua. Mahse, rorelna hnung berah chuan thinurna chu zahngaihna tel lovin lei buak a ni ang. A rei zawng hun tawi te a ni ang, thupuan bung 18 chang riatah ni a ti a, a hremna chu ni khat chauhah a lo thleng ang. Hrilhlawkna a ni khatin kum khat Ezekiel-a bung li chang ruk anga kan hman chuan kum khat chhung awh tur angin a rin thei a, hrilhlawkna thlarauin a rei zawng a sawi lo. SDA Bible Commentary chuan lo thleng thut leh rin loh lai tih hi a rei zawng nia a sawi dan chu a ni. Chhinchhiah tawhte humhimna, Pathian mite chu a taka humhim an ni ang, Psalm 91. Misualte chu ṭam leh hripui avanga an thih mek lai chuan mifelte chu vantirhkohten an humhim ang a, an mamawhte an pe ang. Fel taka titute hnenah chuan chaw chu an hnenah pek a ni ang a, a tuite chu a awm ngei ngei ang tih thutiam a awm a. Rethei leh pachhia ten tui an zawn laiin a awm lo va, tui halin an lei a ro zo va. Kei, Lalpa hian anni chu ka chhang ang a, kei, Israel-te Pathian hian ka kalsan lo vang. Isaia bung 33 chang 15 leh 16, bung 41 chang 17. Pathian thua rilṭamna. Chumi niah chuan rei tak an lo hnar tawh. Pathian zahngaihna hliah khua awm chu miten an chak ang. Ngai teh u, ni te a lo thleng mek a ni. Ramah chuan ṭamna ka tir ang. Chaw ṭamna ni lovin, tui ṭamna ni hek lovin, Lalpa thu hriatna ṭamna zawk chu. Tuifinriat aṭanga tuifinriat thlengin, hmar aṭanga khawchhak thlengin an vak ang a, an tlan vel chiam ang a, mahse an hmu si lovang. Lalpan a ti, Amosa bungriat chang 11 leh 12. Thenkhatte chu Pathian mite hnenah tlanin a rorelna pumpelh theihna zawngin zirtir an ngen a, mahse mi thianghlimten tihsak theih pakhat mah an nei tawh lo. Misualte tan mittui hnuhnung ber a tla tawh a, lungchhe taka an dilpuina a tawp tawh a, phurrit hnuhnung ber phurh a ni tawh a, Zilhna hnuhnung ber pek an ni tawh. Hremna ber bu pasarih hi engtik huna lei buak tur nge a nih tih hi mi tam takin an hre thin lo va. Chu chu buaina hmahruai, Sunday Law avanga khawvelah tihluihna a thlena mi an buai vut vut laia thil thleng tur a ni. Chu chu tawngkam dang kan sawi chuan khawngaihna kawngkhar hunah a ni dawn a nih chu. Sunday Law avang khan khawvel chu a buai mek ang a, awmzia chu Pathian thu pek zawmtute tan buaina a thleng mek ang a. Chutih lai chuan khawngaihna kawngkhar a la ni lo va, Isua Kristain kan tan sawipuitu hna a la thawk reng dawn tho a ni. Amaherawh chu mi nungdama la awmte chu eng ang dinhmuna ding nge an ni tih Faro anga khawngaihna pawh pe zel sela sual zel tum lui tlat te rilru kha buk fel a nih tawh hnuah khawngaihna kawngkhar a ni dawn a. Sawipuitu hna a nihna kha Lal Isua Kristain a tawpsan tawh dawn a, chumi hunah chiah chuan he hremna berhbu pasarih hi leih buak a ni tan dawn a ni. Chu chu he hremna berhbu pasariha hmasa ber panchhia khawvela a lo thlen hunah chuan khawngaihna kawngkhar a ni ta, sawipuitu hna hi a zo ta a ni, a tawp tawh a ni tih kha kan hre thei dawn a ni. Amaherawhchu he hun hi Engtiang a rei nge ni tih hi Bible in chiang takin min hrilh lova, chu chu hun rei lo te ni turah nichina kan chhiar ang khan ngaih a ni. A chhan chu hun rei tak a nih chuan mi zawng zawng an thi zo vek dawn a ni. Chu chu nih vangin he hun hi rei lo te chhung a ni ang a, amaherawh chu Pathian ringtute tan chuan khawngaihna kawngkhar a ni tawh a ni tih kha hriatfiahna awlsam tak a ni dawn a ni tih kha kan hriatthiam a pawimawh a ni. Chuvang chuan he berhbu pasarih hi eng hun a tla tur nge tih Kan buaina thin kha tunah hian kan hriat fiah thiam ka ring a ni. Khawngina kawngkhar chhinchhiahna te pawh kan ti thei ang chu. Khawngina kawngkhar a nih chiah a, Isua Krista ina kan tan sawipuitu hna thaw a bansan chiah khan he berhbu te hi lei buak tan an ni dawn a ni. Chu chu engtiang a rapthlak tur nge a nih? Nichinah khan tawi tein kan sawi tawh a, a rapthlak dawn em em mai a. Aikupta rama thil thleng nen khan in ang a, amaherawh chu kha ai khan a letin a na zawk dawn a ni, a rapthlak zawk dawn a ni tih kan hriatthiam a pawimawh a ni. Chuvang chuan he hremna berhbu pasarih hi dawngtu ni lova hemi lak atanga chhandam chhanchhuah kan nih ve theuh theihna turin Pathian hnenah i kir ang u. Bible i zir teima ang u. Tawngtaina nen kan hun awl nei apiangah Bible chhiarin Pathian i rawnin Pathian hnaih zel i tum ang u. Chutia kan tih chauhin he hremna ber bu lak atang hian kan him ve thei dawn a ni. Pathianin mal min sawmsak leh teuh rawh se. Amen.